tuma police officer huisen tak mai chanchin kan ngai thlak tur ngai nom le ro thap tak mai hi mani lo ka pension ta pulal biak moya bm ral te chanchin ama ji ange nia facebook lama kan in frena athu ji ate ka dila phal taka min pe ka wangin achunga lom phu ka soi molani ama hi assistant commandant 3rd battalion MAP ni chungin security unit a dani buka hetrang hian security officer to chief minister in oma a pension lai hian hi ani na nia chu wangin RL biak moi MPS SO to CMT le RL biak moi MPS assistant CO or assistant commandant te pok an ti thayang chu hetiang ang police officer huisen le rin om kan lo nei thin ti hi shelo tam tak kan om karinga Mizoram a hian midik le mi huisen tam takan omani ti lan tirnan a chanchin ngai nom tak mai hi ron pho chuak kan ye ngai thlang o sang kha chakwa samko pasaria thil thleng dai to kha nia voin thleng hian minister dan bochia iman dan kha minan thilte ti tu hi kala tong fo thin nie mi te ngai ven la hloreng poni se mo love minister dan bochia me han man chu kan ram history han bi len ngial po hian riat turawang ve bok e mani sang kha chakwa samko panga kum hian mamita tual thana ra phlak tak mai a thlenga he thil thleng honga wang hian man mo takin OC charge turin sang kha chakwa samko panga October tha chuan ka bullet enfield ZRM 2323 chuan ka tlan tha OC charge su ka zula veta mamita ka omla hian chanchin bu pakata minister in ni tin dana bochia ti thu a headline an lo zia kul mai hi ka chiara chu minister chu ka mi riat tak pon nge nge ni sangkha chako somko pasari kumtir lo thlen chuan aizol traffic branch ka omna tur order lo suaka ka omna thar tura chuan ka zom thuaya kan pui fanaute nen chuan kan pem chole ta ni heti la hian aizol traffic hi tunang hian establishment ran lom lovin SP aizol ngoya branch anga omin aizol traffic branch ti alani SP aizol ngoya deputy SP traffic in ahawani deputy SP po hi pahni lai dan nge nge ani aizol traffic branch chuan aizol ko pumpui hi zone riata thenin zone tin chu zonal officer sub inspector emo assistant sub inspector in emo an hauzela keipo zone khachumin an kol tir vea chu dor pui le zar ko then khat lai veli ani tain ka ria bazar bung kon hi motor lun na lai berni wangin office kal hun lai pika wara chuan vilpo kan vilngun big thina kan omchil de rot thin ani bere achang chuan zodin square vela kan vatlan pheile zok zok thin bok chuti chuan tu khat chu bazar bung kona kan autte duty ville en puya ka phet ve sekle chimle mar chakle thanga tanga lir thei chi rang anon se mur tup lai chuan vai va kona tanga bazar bung kon konga tang chuan kar pakhat national flag ron tar phevat vat mai chu aron dak chuak ve lol maya chu karon thlen choma chuan lir thei dang pon lo chho teup to thowa chimlam pan tur te chu hospital rota chovin dor pui biak in chaka kualin bara bazar anon tlan phei thina chu kar chu a ma mi te tlan dananga tlan ve ta lo chuan kong pui ron dak chuak chu chimlam pan ngal mai ron tum tamaya marlam pana lir thei tlan te ati ting teu maya kong pui tlang tunga lir thei kal lai buai zota chumi kan muthut chu makti na ril ru ne chuan ka tan phei fata bonnet cover pen throi pa in driver ne na chuan hey dingro enga tinge hetia tan lo vai ron tlan kaman ngal cheni ka ti tuara tuk danga po chutianga an lo tlan mai thina wang chuan chumi tuk po chuan tlan le mai thei tura arin ngai po ni mai thei chuti lai chuan car door zong driver bulami ti lo chu ain khar phui vek baka driver chop ke na wang chuan car chunga chuan tu tenge chuang ti po chu ka mu thei lem lova chuti chuan driver bul door in hongsa tang chuan apu chu aron dak chuaka ka name plate chuanin lalbiak moi ni min hrena nge min vaza lo ve thinrim ti riat tak hian minon ti tuara chuti chuan PSO chu ron chuak lein kabula chuan ron ding hala ati tur tik takaron ti nin ka ria keipo chuan engdanga chang lo chuan kapu ka ria che alom za po ka za lutuk che tin ka chang vea ani chuan engwangin nge min ti din atilea keipo chuan kapu he driver hian
traffic rules a bo chia da wangin kamana ngai sia ti din ngai ni katilea a thin chuarim ta em maya a oki po sang ta khop maya kei po chuan ka san ve zel boka chimle mar pana lir thei tlan zong zong chuan dala wang chuan an ding lo thei si lova town bus lian chi te an sia chulai vela mi zong zong chuan min thlir ta thup maya chuti chuan kut zung chal in mu me chuan kanin hau chu ni tamaya minister chuan voin chundar som pahnia ko office a ron in report ang che I ron in report lo chuan a poyang atia kei po chuan kapu karon in report lawang he driver dan po chia kamana wang hian I office a ka in report na chan tur ka hello he driver hi chundar som pahnia traffic officer aron in report turani aron in report lo chuan karon man thowang kative tatata athin la chu arim tol tol maya chu tianga rei fe kanin hau nu chuan ka kaltir ta an kal nu in chung tung chen vel an tlan nu po chuan akar kongkaron dak chuakin kut jung chal min mu mevin voin chuna ko office aron in report nge nge ang che min la ron ti zuya kei po chuan karon in report lawang I driver kha kan office aron in report lo chuan karon man thowang tin kut jung chal mu chuan ka chang let vele ta zela chutian tlan liama motor vai vak tam zuala ziom nu chuan kei po chu kan office ha chovin ka thil ton chu ka soya heti laya kan pu pani zinga pakhat jok non mi zo chuan minister ne na chuan vain report ang che chuti lo chuan ita na la poi theyang min tia kei chuan sar ka in report lawang dan bo chia ka mana ka mi man te hena ka in report na chan turi ka hrelo ka ti ve hlata thil tul dang ti turin SP officer ka kal le ta daya account branch ha kalin ka thil ton bok chu ka soya kan HA chuan kan pu SP thil fat ta che khoison te om thei nia kan pu in riat lo chuan atik lawang min tia ani don taketin keipo chu SP chambara chuan ka lut tangala SP chuan kan officer pathum lai in leng alo neya min lo mu chuan enge nia moya min lo tia kei chuan ka thil ton chu chip chiar takin ka hril veka a in leng officer te po chuan a tha iti thalutuk min lo tia SP po chuan moya iti thalutuk IG po kan thril nga lang etin phone chuan thril nga la iti thalutuk reward ka peng che min tia kei bok chuan ani le sar minister hian chundar som pahni an hena in report turin min tia ka in report ang em ka tia SP po chuan in report lawang I in report na chan tur om lo engwangin nge I ron in report lo tia zo chuan ka SP na phal lo tiang che min tia tun thleng hian ka in report lo hlen ta ni chu chan chin dang dai tak mai chu athang chak bok aniang mi zong zong en an khata vek moti mai tur hian officer tam tak hena tang chuan an officer leng tura som chu ka dong hnem em maya then khat chuan pocket money min lo pa ya then khatin chhun thing pui min lo khilai boka chibai po ka dong hnem khop mai chu minister driver chu kan officer chuan tlai lama aro in reporta thu oi taka aro in report awang chuan atlem theiang ber ka lo choi tir ta ni ram palei lenga patling panhi ka tingmit sangkha sakwa somko palikum kha ani tain ka ria West Pileng police station a scan OC anga ka online tu khachu chung ko thil le kan thil poi moti tura aizola chhoturin full uniform in thuamin West Pileng ding thar ko na hian motor rem chang ka changa bek tero te ka chu bak chu thil dangken ka nei lo chutia din thar ko na police lo ding tareng chu nupani hian man mo mel tak le engemo min ma mo na nei ti hriat tak hian min ron pana chu mi tuk chu tho tang tu ka nia khuwa po thiang thakop mai kapu helai om hi ni em min ron tia kei chuan ni e enge ni ta ka lo tia nu sang jok chuan salem boarding om khu kan nia nimin khan kan ina mi pahnian lo kala tuipui bari lot bu fai kan phura kan motor chia ni zan po motora kan riak ringot towa kan bu fai phurso kan thal mai lo chuan poisa man tur kan nei to si lova bek ni tal chu min lo chan sak mai to an ron tia rin hel na chak po helovin bek ni man chu kan lo pe a bu fai bek la tura an kal chu lo le ti reng aum talova tu kina khan min bumani ti kan reta chowa kan ron tlan chho ngal ani tin min hril ngal mola chuti chuan kei chuan thana lo vakalula OC lo omanga hril vek ula scan OC po kan thrila OC lo va thrilula keipon aizol lama chho pain kalo chui chho don nia
an omna ala hlu tuk lovang ati non ti don ni tin ka cha chumi nu chuan aizol lama chhotur motor po ka chang chuaka ka chho ve ta hala ro puisi pa tuk thun ai turin kan tinga chutia kan chuan na motor khaltu te choi turan chol nu chuan ke chuan cho po lam ve ta lo chuan hotel danga chuan ni zan lama mi khul ria kan nei le nei lo te ka zot kwal ta hloma ka be sei lo dewin MB hotel nei tu chuan an nei thu le cho an nei kham nuwa silchar lama ho tur vai trak ruaka an chuan to thu min thil ta lau maya ka lom kher mai an pian mang mel le thom no in bel te chu chik takin ka zota ka chin chia zela hotel nei tu nu chu hrui fei tak ka dila don ai lian lek tur nylon hrui lui khek khok zoi nak mai fei zet mai ka hlam ai thui ma turi min peta chuti chuan choi lam po lang thei to lova eng tin nge chak thei ang ber ko thei ang ti chu ril rul lian ber ani lo thei to lo heti hun la hian west phai lenga bazar pas pakhat aizol pana jingda ru ka chuak oma mar para le tuipui bar service MSD pas om le heng ba ki chu sumdong motor kal rem chang chan ani mai ka van nei siamin west phai leng pa ka mel khian ngei mai chu amma chowa ajip upave to tak nidanga po police in kan ma mo na phul len nei mi alwa min lo thoi to thin tu ngei mai chu alo chho lau maya ka ma mo dan te thrilin ka chuang ve ta a chak thei ang ber min tlan puya a chunga po ka lom hle mai chuti chuan engemaw chen kan tlan nu chuan dial dok lui thlen thlak ma dewa chuan vai trak kan phata le ka va phur to tak driver hne na chuan le pella a ma khon ting ro ka tiang nge chuan a ding tawa mai le trak tan po din lo the ni ta lo chuti chuan ka chuk fata trak seat chu ka han en fata mizo pa pani le driver le handyman chi an lo thuran mai ka mu chuan lo tlinga ka in ngai hal hi ani ber jeep nei tu pa ama ta khalania a hne na chuan lom thu te hrilin ka kal tir ta trak seat a thu mizo pa pani hne na chuan thin rim mel tak hian nangni pani kha lo chuk teu kaman don cheu nang mani hi ro puisi patangin kar chawani hi katia anon chuk ve mai poka an beka lak thlak tir le nu chuan trak po chu silchar lama ho turte ani wangin tikhot lai lovin ka kaltir ta chuti chuan ram palai le nga chuan mi pathum bum mang pani le aman tu turte chau chu kanom taran maya ka hrui rhual ken chuan che theil wa hnung khir ve ve chu ka tum berani chuta chuan le thinrim em hian engwangin nge ni zana in riana MB hotel a in riaman le eiman po pelawa tlan boin tum kan ti thor tamaya an thin hi ari me maya apalian jok chuan a thian pa hne na chuan I pelovem mi tin thinrim angreng tak chuan a zot tak khur khura a thian pa chuan ka penge lom alo ti boxi keila thinrim derbok engkim hi an ngam ngal ni perin ka ria chu tak chu ka tum ka tu thu sam chu ni loi si chu ti chuan dot soi mi asuo ni zana in riaman le eimanin pek lo wangin MB hotel nei tu in ka hne na reporta chu wangin nang mani man turin karun chawani hi riaman le choi man mai te atam lo te lul nen in melanin in pa ngai viau boxi local naiula kaman chawanga MB hotel nei tu nu nen thu ka zot fekang chawanga dot soi zok kaman ang chawanga West Highland police station a ka hruai thanga lang chaw kan ti chu an thin urlu tukhi man hi an chaw ta zak maya pakhat zok phei chu palian pui mai hi nia pakhat ate zok po chu chip te a chuan ka aina pong zok lekin ka ria chuti taka man chaw khopa an thinrim nu chuan ate zok hne na chuan khoi ipan min pero a mingin ka man ve hrim ang chaw MB hotel nei tu nu hi ato zo ka nei chuan he hrui hrual nge hian West Highland PS a ka chai thlang tia tong por chung chuan ka hnung khir zela nget tak chuan sui tak ngatin ka sui zela chu mi hrui tho chuan a le lam la chuang chuan a palian zok po chu ka hnung khir ve le ta hrui khata ka phur zom na chan hi anin ngai tu har thu tanga tal chuan tumang ti ka hlo wang ani pahnian ni sia chu wangin la rang lovin ka phur ko pani chuti chuan in hnung chon zong in ka tin tir le a che theilo ka siam nu chuan an ban ve chu a palin hrui khat chuan ka phur bel bom ta keipo chu ka thuta huai nge ni motor bok ka chang le ta du to ka ting min nu chuan West Highland police station a thon thlak chu ka ti tu rom chun chu ni ta
สวยตัวอังคารมอเตอร์ไฟฟ้าลาวางสีเกียเวสพายเลงละมาหันเล็ดปุยเล็ดชีเสียซากนี่บกสีโลกงปุยสีระชวนกระทุตารานมายาอันนี้ปัญหาละจูอันบ้านปลีพัวลมลัดกันอีวางินทุไทยเฮกโลอินนุ่งชนจองชวนทิ้งบุคลิมนัวยาชวนอันดิ้งเวตารานมายาเรียงเยลกันหาหนูชวนวันในทักตักไมินเวสพายเลงสุมดวงหัวซากันงำทักตักเตจักรวกอันฝ่าไปนักขัลงาลสิลจาระจังเลวหัวจูอาเลวเทงเล่ามายาอันโลฟ้าไว้ปลีปังอาเวลอารอนพูดเลงาละกะเลวไว้ดิงาที่ลมเสียสุกหิลตาเวกาชุดที่ส่วนตะกินอาเกนซาหุยเซนเลียนชนเนลนลเซียไม่ไม่จูกัลลักทักตีระจูหุยเซนส่วนก็มีมันปัญหาอินนุ่งชนจงะกับปวดลัดจูอันงัลเรกจังะอันดาร์เซงอันตักสลังไล่เร่งอมเหลาขบชวนหุยเซนเซียมังเข่งชวนก็เวทเจ้าตะทักไม่นี่จูเฮตีงะกตีนัชันจูเอสโกตเตลวินเวสไพเลงะซิวิลมอเตอร์ทนเลียตูร์กันเนียไอโซลมาโฉดลังกระดูเสียเอ็งที่เนมอันตาลปีเทงะอันชวกเทียงตีกันเหลาฟังอันนี้จุดเทียงะปัดลิงปันนี้อินนุ่งชนจงเลงะละปวดลมทับไม่จูอันเลวริตูเพียนไม่เลงะละจักบุตรีอาจวนไว้เขาเนียนชวนกันโซนเสาตาจักชัวตาชวนกันมุตาจุดที่ชวนทำม่วงตะกะอันบุลชุดมุนกระเร็มนูชวนนิมินะสเลมบอร์ดิงะบุไฟเลยตูนในยังะอินโซยามีอินบุมฟังข้านี่ตีนกระชิลเฟียตาจักจูเวสพายเลงลำปันชวนก็ไว้เลียมตานี่มอเตอร์บกกระจางเลตาเกี่ยพอจูไอโซลำปันอะมอเตอร์เร็มจางชวนกงซีระชวนชุดมุนบกจูกระเร็มเวเลตาเรย์ตักกระจางนูชวนไอโซลำปัน BRTF มอเตอร์โปล่าเงยชวนชวงอินไอโซลสุกับปันตามาเชบุยชลีปากกัลโดนเฮกเลวเลมอเตอร์ดังจางตูร์บกชวนก็สุกเลตามาเชกระทายรอพังชวงเลวคติหุ่นลายะกันมอเตอร์ชวนมันเล่าเลตโลมเบอร์ฟูลยูนิฟอร์มก็หัดละตลอมอันวัวก็เรียดเลตานชวนไม่ใช่ปัญหาแต่กันเอาซีจูเลวว่ามูอินซิวิลมีมอเตอร์มังอินอันนนชาวเวียดาบชวนนนเปลควรก็มีมันพูดตูทรัคไดรเวอร์มิโซเวสไพเลงขวชวนเลวอาวินก็มีมันแต่จูอันนิลานตานี่โอเลขัดชินข้าอัตักเงี้ยทิลเทงกันไงท้าเข้าเทจูอาเลวนี่เลตาไลค์และ subscribe แล้วเม็ดเลวแต่กันมินันเมสักเลเวกตูรินกันส้มเท่าเจ้าวันนี้อินจะไปหุ่นพันนวมเวกอุเล